Ole voin dili October sang ni le som ni pathian ni lom taka hian BCM Nuaya Primary Department Zirlai zong te pathian mingin chibai kabu ka cheu hei kan sha theu angin shipuya wangin bia ina te kan inkhom theilawa maro chu helai hmuna pathian tho kan Sunday School Zirlai te kan chunzom theidona lomom ema ngun takin in lo ngai thlanga toy te soi kan tum don ani voina kan Zirtur hi Zirlai somni le pangana Isua Zakaia inah thleng ti khania kan thuvon tur hi kan chiar masa anga luka bungsom pakwa changsom boralte zonga chandam turin mishing fapa hi alokal ani rengani atia pathian ni masa a kan Zirlai khan Isuan tu tinge mal asom kha kan la sha em no pangte mal asom ani kha voina chuan Isua Ziriko khwa a alu tuma chia khon tu Zakaia inah thlen tho kan zildon ani Zakaia chu tunge ani le Zakaia chu Ziriko khwa a cheng ani a mi hausa tak ani a hausak na chan chu chia khon tu ho tu ani chia khon tu te hian heng hun lai hian mi puite hne na tangin chia chi sang an khon thina an khun tur aya tamte an lo khon thina ni I chu mi puite khan an sheve renga kha an hausak pha thina sarkar na thokan nia an thu ema mi puite khan an ti dik lo kha sheve reng ma se an sui sel ngam lawa an thinlunga kha mi puite thinlunga khan khang chia khon tu te kha miswal lep ru anga ngai kha an lo ni thina ni chutia ang chu chia khon ho tu chu Zakaia chu ani chuan voi kha chu Isua kha Ziriko wa Zakaia khwa khan kalatuma chu Isua thil tum chu Zakaia khan alo sheve ni Isua hi thil maktam tak ati awangin henglai huna hian alar em to a Zakaia po hian chutianga miro pui thil maktam tak ti to tu chu mo ve nge adua Isua kha aming than em to wang kha mi pui khan an zui dul thina I Zakaia po khan mo ve nge adua maro chu khang mi pui zui tu ho zinga khan a mo mai theilawa ti chuan mi pui ho kha tlan khala Isua te local na tur an kalkong ngei tura khan theipui kuanga lon ta ni ti chuan Isua le zui tu te kha an local zela Zakaia lonna thingkung kha an lo thling ta a ti chuan adinga a handak chowa Zakaia chu an auta ni Zakai lo chukro voina hian ni ina ka thleng ngei turani ati tamaya Zakaia chu alomin ringem alom em ani alom ema ti chuan man mo takin theipui kuanga tangchuan a chuka Isua chu ina hruaya a thleng ta ni chutia Zakaia ina lut chu mi pui ho khan makan ti ema a chen chu Zakaia kha chia khon tu miswal lep ru anga an ngai awang khan Isua kha miswal te ina thleng turin alu tak so ti in an phun no wa an ngai dan ani lo em lomani maro chu chuta chuanin I Zakaia thung kha chu khatiang Isua mi ten an ngai san em a ina thleng du kha makati in alom ema I dam lote ti dama thil maktam tak ti tu miro pui mitam tak po inan zui hwai lal Isua meu a ina han thleng kha alom ema ti chuan anuna simna alo thleng ta a Isua hne na chuan lalpa kasumzat ve pachhia te hne na ka penga tu sumpo lo hlep ru ila aletli ani khan Isua atilom ema achan chu Zakaia nuna simna kha achianga amu a suchuan Isua atilom em voinia hian Isua khan Zakaia hne na voina he ina hian chandamna alo thleng ta boral ti zonga chandam turin mishing fapa hi a local ani reng ani ati ni
ti chuan voin atanga kan Zirlai atanga kan Zirtur chu lali Isua hian a mudu tak tak tu te hi ati thon ngai lawa I atnar ngai lawa ni ti hi ni lali Isua mudu tak tak tu te hi lali Isua atopa chuan an munge nge thina lali Isua hian hetianga ama mudu tak tak tu te hi an hne na a in shat tir thina ni keini po no pangte ni maila kan shat ring tur chu lali Isua hi kan mudu tak taka kan muchak tak tak ni chuan kan do na te pathianin asya a kan hne na alo in laranga ama hi kan hne na aron in shat tir don ani ti chuan voin kan zir atanga kan thil Zirtur chu lali Isua hi amudu tak tak tu te hne na hian a in shat tir thina ati thon ngai lawani ti kan shat apoi mo em ani keini po no pangte te ni maila Isua hi kan mudu tak taka kan muchak tak tak ani chuan kan do na te min shat puyanga kan hne na athu mangin ni mo enge mo mangin aron in shat tir don ani ama mudu tak tak tu te hi min ti thon don lawani ti kan shat apoi mo em ani khazung kha voina kan thil Zirtur chu ani a zo na pani om thia pakhat zo ka chuan Zakaia kha khui khwa nge om kha ti ani a chan chu Ziriko ti ni pani na chuan lali Isua mudu in enga nge alon kha ti ani a alon na thing kha theipui kong ti ani ti chuan kan thuvon kha vikhat kan chiar non le ange Luka bung som pakwa chang som boralte zonga chandam turin mishing fapa hi alokal ani reng ani ti a khazung kha voina kan thu Zirtur ani lalpan kan zawai tan ba min som sak theu ro se